Lalpa, Zainai lo kal te hian chibei kan buk che YouTube lam lo thlirtu zawng zawng hnenah pawh chibei kan buk na kan hlan bawk e. Zainai Lalpa kan fel va leh kan that vang te nangmah bia leh nangmah chawimawi kan ni lova, nangmah chawimawi tur kan nih na zawk ti famkim tur ti kim tur lo kal mai kan ni. Kan chapo lo a, kan uang lo a Lalpa nangmah kan duhna che kan rawn tih lan ni Lalpa rim te min pawm sak ang che. Thlarau chuan min chhui chhuak leh la, a chhe lai te ro siam tha la, i thu takah chuan min hruai lut leh la, kawng dik chu min kawhhmuh zel ang che. I thu chu rawn ti nung leh la, mal rawn sawm leh ang che, i Fapa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun khat a mi khan chhir ange. Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha tawn Pahnihna, Bunga, chang 14, 15 zovin kan chhiar ange. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian kan ngaihtuah, ka ngaihtuah mi zawng zawng tih Kan ngaih kan ngaihtuah mi zawng zawng thih aiin mi pakhat thih at a thi a, chumi chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Tin, a nungate chu anmahni atan nung tawh lova an an tih an thih aia thi tho leh tan tan chuan an nung tawh zawk an nung tawh zawkna turin a ni. Mi zawng zawng thih aiin a thih ni. Pathian thu kan chhiar te Lalpan kan za tan min sawm chho rawh se. Ei ka mit hi a tha lo khawp mai a chuvang chuan Bible chhiar te ka lo balah leh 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 nawk nawk thin a, YouTube a lo thlir tu te leh lai mi te in hriat thiam a ka rawn dil a, an sawi kha pah in kan sawi fiah zel mai dawn nia. Thupuiah chuan min tir lui a ni. Krista hmangina chuan min tir tih kha thupuiah kan hmang. Krista hmangaihna chuan min tir a ni. Zainah hian Krista hmangaihna hi a puan a puan chu a nih rualin chezia kan tih la ni a hun tawhin ka hria. Hmangaihna hi kan han sawi fo mai a. Thu tha tak te sawi mahla hmangaihna ka neih si loh chuan tih a ni. Hei tunlai hian Satan hian natna mang hian mitin hi min ti hlum char char tawh mai a. Thihna, ruihhlo avang te min hmet hlum mek a, a tum ber chu tam thei ang ber min thih tir a, hrem hmuna min hruai lui a tum a ni. Chu chu kan hriat a ngai niin ka hria. Krista hmangaihna hi a ropui ka ti a, Kraws a thih ngawt hi kan ti mai thei, Kraws hian awmze thuk tak neihna lai a nei a, misual ber an chhe dawng thihna Kraws a ni. Kan la Lisui a tih hian article leh milem ziak thiam ho artist ho te hian, aw article te kan tih leh hram chu, artist ho te hian La Lisua thi lai hi A saruak ngat a zi aiah ten puan an ventir a, mahse saruakin ni a thih ni. Mualpho tawp khawkin. Chuvang chuan kei pawhin ka na leh ka hrawm ni ka sawi lei thei lova, ka nungna te, spinal cord injury natna te, leh luna leh manganna tinreng leh harsatna retheihna lo thleng te hian min tibuai tawh lova, a chhan chu Krista hmangina chuan a thuril tur min tir ve tlat a ni. Chu chu kan man tih hi a ngai hlein ka hria a, piangthar tawh kan nih phei chuan kan piantharna Krista nena kan inzawmna tinghet tur hian keimahni hi kan chet chu a ngai a, kan pek chu a ngai a ni. Tui luang chhuak lo chu tui ten awm a ni. Tui hi a tlin reng chuan thosi te a lo tui a, malaria a lo chhuak a, chu chuan min ti thi thin a ni tru. Malaria piaf hi ka haw em a ni, ka farnu, ka ni fanu, ka nau, farnu tak tak hming pawh ka koh phal loh bawihte tih ka koh ve ngat a nia, malaria piaf in a ti hlum a ni. Chuvang chuan Setana hian chu tuitlin theihna malaria a inkeu thei tur tuitling thei te kan inbulah kan dah chu sat sah kang ang u, i ti kang ang u a tin lohna turin. Chutei chuan sual keimahni a hnathawh te a lo tlin khawm a, tur a chhuah loh nan i ti ral ang u, i hal ral ngam ang u. Hei tawng mawi lo ni suh sela changkhum dan tlang huat lo kan tih niang chu tumah ka tih chhan lo va. Hei ka u ziri hi tehkhin nan kan hmang a, amah pawhin pawi tih ka ring lo a ni. Khawvelah rei tak a tlan a. Tawng. Mahse ka u Zarian hlimna a hmu lo, a hmu chu Pathianah chiah ni hmuh ni tawng. Zawt mai la Pathian chiah ka hlimna tih ka ring a ni. Tawng u Zari, a ni. Aw. Sawi ta bawl bawl mai ang. Ka bulah pawh ni pawh an sawi. Khawvelah hian ka nau ka chen nasa lutuk zu, drugs a ti. A chen nasa mahse chu chuan hlimna an pe lo ni tih a hmu chhuak chiang hlein ka hria a ni. A nunpui. Amah kan i hmuh khan chuan hmel dang bil bel khan ṭhin te chu a lo sen ta suah mai, Lalpa rin hi ṭha a ni. Zuin chi zuin mi pawh an in an in chuan an in lai tu a lang lo mahse a hnua hnuah chuan pumpuar te an nei a, tichuan thin ṭha lo te an nei a, tikhan kha tur khan a fan a fan an tih tawh loh hnu thleng khan pui a khawih ṭhin. Chu chu Setana duh zawng a ni tlat mai ni chu. Chumi chu kan hriat hi kan hnar ngam hi a ngaiin ka hria. Vawiin thleng a ruih theih thil ka ti lo zuk leh muam ka ti lo hi ka la inchhuan ve na chu a nia. Krista hmangaihna chuan min man chiang leng ka hria. Hei kan thianpa Lawmzuala pawh rui ve thei deuh mai nia hma chuan. Tiraw? Kan inhmu leh chu i piang ka rem lo maw ka ti a, aw kum nga vel tawh ti a. A ri khawvel khan hlimna awm lo tiraw ka ti a, a lo awm loh zia min hrilh ve ka lawm khawp mai. Mi ten Pathian an hmu leh te ka la ka la rui fo ang. Mi Pathian an hmu Pathian hmangaih nan a nawr kal lai a bek zawk ete kan kal ang. Hmasawn tur kan ni lawm tur Kristian te u i tho ang u. Ka thalaipui ka Mizo pui te u i tho ang u Krista hmangaih chuan min tir a ni a chanchin tha puang turin. Dam chungin pastor i ni lo mai thei. Dam chungin thusawitu pawh i lo mai thei, speaker pawh i lo i ni lo mai thei, mahse i tih theih tawkah Lalpan rawngbawl tur chin a duh che a ni. Nu te pawh inchhungkurah thusawi thiam lo ka nih pawn thil pek rawngbawlna tal teh, midang te tan tawngtai sakna nun rawngbawlna teh, rawngbawlna vek a ni, a te leh a lian hi a awm hran pa chuang lo a ni. Chu chu kan man thiam a ngai a, rawngbâwl tih vanga keini anga va sawi pap pap pawh kha a ni chuang lo a ni chu, a ni tho a ni chu nih rual rualin rawngbâwlna ki chi hrang hrang zai thiamin ni vek ta ila tue kan zai ngaithla ang. Speaker in ta dual a tue ngaithla ang, a ngaithla tur audience ten awm miau lo chuan enge awmzia awm ang turu? Ania pastor ni ta vek ila. A nih leh Kohhran rawngbawltu ni ta vek ila a ni lo. Lalpan kan awmna apiangah tangkai turin min duh a nih chu. Mahniah Paul ram chanchin an sawi an sawi a ti hian ka chhang keuh a ni. Baptist a mi tangkai lo tak pawh kha EPC emaw Darvatu emaw Khuangpu emaw chu a tha ka ti kei chuan. Pressure mi tangkai lo tak kha Baptist ah a engemaw nih na ne Kohhran ah leh a BMP emaw a lo inhman phah vi chu a tha. Baptist a inhmang lo viau pawh press ah a lo inhman chu a tha. Chuvang tu mai inhnual suat luang u. Kan awm ngei tha vek kan tum chu vanram vek a ni ka ti. A dik in ti em? Christian Hospital Serkawn a awm a. A pantu chu khaw hrang hrang atang tlang hrang hrang hmun tlang hrang te kan pan kan duh chu enge damna ni lo mi kha kan tum chu vanram a ni. Chuvang chuan rinna im Krista hmangin a chuan min tir a, ha u tan rual hi chak lai ve i tang rual ang u. A chang chuan kei pawimawh hrawm hi ka ti ve thin hei ka lo kal hma chi khan tunah pawh na chhawng na ka ei hei ka nak ding lam hi a na ni tunah pawh hian. Thu ngil hlei thei lo ni. Aw, UTP te pawh kha min lo hrethiam ru, ka che sek mai thei ni. A chhan chu a nuam lo em a ni. Amah chu ka nuam lohna sawi ka sawi vang chuan ka inti engmah lo ngai su chhil a ngaihzia chhil takin kan sawi a. Na han neih reng a, han khik reng hi chu har ve nia, mihringah han chuan amah chu khik a ngai bawk si a. Tum khat ka thusawi kha chu maw ka thawi cham ti tih a mak kawp mai kha mi tum khan. Mahse mak deuh maiin Lalpa hnen Lalpa min purh ka mualpho tak nge dawn ka ti a mak lutuk. A vei leh khatah hian a reh vek ka covid dawn tum khan lo nia covid ka lo vei dawn tan tirh khan lo nia maw vena. Covid tih maw hlau lo tur lo ka ti lo hlau tur tunah hian Bible sawi thleng dik mek tunah hian zawng hrina chi khat an tih hmanah pawh leng tawh ni awm tak a ni. A chhuak thar le a ni tih tunah hian chu Covid a ral che chumi vang chuan tunah khawvel hi an mang ang leh mek a ni. Bible a sawi chu dik mek hri a leng a, tram a tlang a, hei ai hri bang pawh lo a chhuak leh nakinah phei chuan Ringtute kan inrin leh kan inpeih a ngaih tawh zia entirna example pakhat a ni. Engate kan la harh thei lo, kan la ruih, kan la ruih. Engate mi kan la rel, kan la rel. Engate kan la ler, kan la ler. A hun tawh lo. Mutthlu har a hun tawh. Mutthilh der a hun tawh lo va. Khawina kawngkhar chu khar mek a ni a, an khar pui hmain lut rawh. Tu thusawi pawh ngaithla vek rawh u, a tha in zawm anga chhe chu in peih mai ang. Kristian la buain hla duh em em mai pakhat ka nei a, chu chu hei hi a ni. Ka chena ram thla ren Lalpa buai chung ten min hliah fo thin chhandam hmel duhawm. Kan chen hi thla ler a ni tiraw? Kan rumna thla lerah hian eng ti turin kan pian? Mihring nun hian ngaihtuah chu Solomon-a meuh pawh kha a ropuina zawng zawng nena a inthuam khan Tuk tin par pakhat pawn chain tlukin chain awm lo ni. Chu Solomon a mi ropui em em chuan ni hnuai thil engmah lo mai ni a ti a, keini duh duh chen lo tu chen tur nei ve lo tan phei chuan Lalpa thlan mai loh zawng tih tur kan nei lo ni turu. Setanic te pawn lo piang thar ta e. KS an tih te pawn lo piang thar tawh ta e. Aw, thim nawi thu te pawn enna hmu te, Pathian thlarau thiam chu ama mi amah duh te chungah chuan a mit a fu reng a ni. Zainain kan tam lo, helai lo tawngtai lo kal tur te hi kan tam lo, mahse kan lama awm hi a chak a, Isua Krista hmingin kan tam kan ti tiang aw, kan lam atangin an tam zawk a ni. Hallelujah! Zainah nge hian Isua chu kan lamah a tang a, Krista hmangin a chuan min tir a, amah chu kan Pathian a ni a, kan Lal a ni a, kan chawimawi ang. Lal Isua hming i fak ang u. I chawimawi ang u, angil te chawimawi nin lo chu. Sermon ka sawi reng reng kei chu ka khat liam a nia, ka tang bawk a. That chhe deuha sawi ka peih lo. An sawi that chhia ka tihna a ni miah bawk lo. Ka tang kan tang tlangpui a ni hlawmin a. Chuvan tuna Bible chang kan chhirah khan mi pakhat mi zawng zawng thi ai mi pakhat thih chu a ti a, nang leh ke sual phur chungin tui ha leh dang ro dang char pawh sawi lei thei lovin Kalvar tlang lam chu panin mahni cross puin luruh hmun an ti. Greek ṭawnga Goliath tha hmun an tih chu a kal thleng ta a ni. Youtube ah an ka en a, a cross put laia Isuaina a kut a nemna a thla hi a awm a, youtube ah hian ka en a, Israel kung Arab ramah, Israel ramah huan maw? Chumi Isua kut nemna tla ringawt ka hmuh khan ka ṭim uai thei, ka Lalpa sul hnu hmu thei ka dam kha ka lawm a ni. An fawp ngawih ngawih ni then chuan a then chuan Romal te khan ta te khan an za em em kan Pathian hi chu maw tu te pawhin an za sin a ropui te ru en ve mah teh u in hnuk a ul lo thei lovang kha a cross puna kawng kha a chho em em a nang leh ke thi aia a kalna kawng kha a chho em em a vei tam a tlu a an hlap a ni. An khen be an zalhna te kan hmuh khan ka rilru hi an ngawih ngawih ka Lalpa i tur ni va na em ka ti a. A vana a lawn dawn a ke hniak te kan hmuh khan Lalpa ropui zia hi ka ti. Tu Pathian nge vana zirtir te ah mihring hmuh lai nge lak chho awm tawh inhriat. Pathian chauh lo chu tunge awm tu? A ropui a ni. Chuvang chuan Zaina nang leh kei hian a mi hmangaih chuan min um zui a, ka fa lo ki rawh tiin a rawngbâwl turin min la sâwm a nih chu. Sâwmtute hna ngai lo kan hnênah awm ta che Lalpa. Khua pawh a tlai dawn hi tia sawm chung zelin Hawh u, Krista hmangin chuan min tir lui ni, a lam i pan ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi te leh kan Bible chang chhiat tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Kan tawngtai ang e. Lalpa i thu kan ti rik te, kan puan chhuah leh tak te, fel leh fel hlel tak leh phual nuai taka kan an ti rik leh tak te kha nangin rim te min pawm sak a, mal min sawm sak leh min chu mam sak leh turin tanpui ka rawn dil e. Ngaithlatu lo thlirtu ten hlawkpui kan neih theih nan mal min sawm sak turin i Fapa Isu Krista hming ka rawn dil e. Amen.